ole voina chuanin online payment system kan soyanga online payment system hi mi zong zong kan manga apoimo em mun takin lo zirila lo ngai thaila thawme online payment system chunge. What is online payment system? Online payment system hi e-payment system te pontia electronic payment system ti nani meya a minga tang chuanin electric kaltlanga enge thil ti kha ani ti kha hriata online ti ponin online kan ti chuanin internet online kha line ne na in thunzom thil kha tunlaya chuanin online kan ti kha nia tin electronic payment system ani pon electric manga payment lampang kha akok ngal rui meya chuwa chuanin online payment kan system kan ti te electronic payment system kan ti te hi hei kan zirlai hianin it is a way of making transactions or paying for goods and services through an electronic medium atitani chuwa chuanin bungrua leinan te mo service kan avail nana electronic media mga medium mga aman kan choi aman kan pe ka kha electronic payment system or online payment system ti na chu lo ni mai ta ni electronic medium kan ti hianin engani digital thil call electronic call mga online payment siam kha ti na kha ni mai ta electronic medium kan ti ho chu electric mang call chi san ka tiang online payment ti theina si ho kha electronic medium an ni maya phone te pon ni theyanga laptop computer te pon ni theyanga tin card swipe na call ang te pokha ani thei bokani without the use of checks or cash atia checks ti check ti na nia check amo cash mang si lawa o le kha mang lawa khatianga electronic manga goods emo service emo man kan choi kan pe ka kha online payment system ti na halong mai ta ni is also called an electronic payment system or online payment system. Online payment refers to money that exchanged electronically. Money paisa electronically ya paisa in pay kol na kha online payment system chu online payment chu ni de per me ni te ni. Typically, this involves use of computer networks, the internet, and digital stored value system. Online payment usually is the transaction that results in transfer of monetary funds from customer bank to credit or credit card account to merchant bank account. Atlang puin online payment hi transaction ania chumi transaction a chuanin thil dang in thleng lovin paisa in thleng na nia chumi paisa in thleng na chu kan bank account atang amo customer te bank account atang in amo an credit card account atang in amo sumdong te bank account na paisa kha avalu khan internet mangin amo thil dang engemo electronic device in po zom khang ho in kara paisa in pek na in thleng na han electronic payment system chu alo ni de ber mai ani adot le han enta ila method of online payment or online payment han method san ne ya pek dan chi san khan e chu ho chu enge khak han entaila tunlai lar ber chu credit card le debit card mga online payment system kan siam khania credit card hi enge ni kan thretlang pui to anga credit card chu kan account na paisa mi wa
debit kher lo khanin ba ang dewa poisa internet manga poisa man theina card kha credit card ania debit card ta thungero chuanin ba a thei ve lawa kan account na poisa ang za che hanin kan man anga ya heng ho hi internet a online a thil leinan poisa pek nan kan mang theini hi tun lai chuan a common berte ania chu baka chuanin thil dang dang te pawh awm thei nga smart card electronic wallet kan tih te bank transfer kan tih te pawh awm thei nga bitcoin kan tih ang chi cryptocurrency ang chi te pawh kha awm thei dawn ani chuanin hemi electronic payment online payment kan tih hi chi hnia a in then phawk a chi khatna chuanin credit payment system an tia chi hnih na chuanin cash payment system an tia cash payment system han tih hianin a lekha pek ang kha ni lovin kan account na poisa awm pek na tih na mai kha nia a dawt le a in an chin te ang credit payment system a chuanin credit card an hmang nasa deuh bera credit card a hi chuanin saito angin kan account a khanin poisa awm kir po ngai lem lova a ba in kha card ina min phal zat ang china kha online a internet a thil leinan kan hmang theia ATM a poisa lak nan te pawh a man thei tho ani amaro chu a ba ani chuanin rul let le te kha angai thina chu wang chuanin chuanin credit card a chuanin saito ang khanin kan account a poisa ang khera ngai lawa poisa kan nei lok angai lawa a ba in without the use of cash india a ba in poisa kha lo man lok thei ani chuan electronic wallet kan ti ang chi te pawh awma electronic wallet a te pawh hianin prepaid account ania poisa te pawh a thun lok theia kan account a poisa awm lo ma se heng wallet ang che te hianin ma de in poisa lo thun lok thei ani chin smart card kan ti ang chi te pawh kha a awma saito ang khanin poisa a lo thun lok ve thei ani amaro chu hetiang ho hi chu smart card bik hi chu engemaw thil man na tur bik te awm thin ani adot le en le taila cash payment system chuanin direct debit kan ti ang chi hania hi debit card kan ti ho ang chi hania direct debit a chuanin i account na poisa awm zat chau kha a man theia tin kha poisa kha i man rol khanin i account na poisa kha heta sum dong te account a khanin internet kal tlang han a in transfer ngal don ani ti kha hriat tur ni chuan e check kan ti ang chi te kha awma e check ania check pa ngai kan hriat ang khan hei chu digital form ani mai a lekha check ang chi kha digital a awmanga chu digital signature mang te pon sign tur anianga khatia ang kha thil man pek nan te pawh khan aman ve zel thei ni chuan e cash kan ti chi te pawh ha awma ni chiang kan seng khanin bitcoin kan ti ang chi engeni digital currency kha tia ang chi te pawh kha ani thei ani tin stored value card kan ti te pawh awma heng stored value card a hi chuanin khang card a khanin poisa thun lok kan ti ang chi tho khania ni china mi te hanai nang deuh reng ani tin example a chuan value cards te awm theia gift cards te pawh a awm theia heti ang ho hi gift cards kan ti ang chi te hi poisa lei anga a poisa kan lei a kha kan thian te kan pek chuan kha card a poisa kan lei zat kha card a poisa awm ang kha
kan thian te maw kan chhung te khanin online a thil leinan kharkata awmzat ang chiah kha an lo hmang ve leh thei tihna ni aduta kalila advantage of online payment chu enge thatna kan ti chuanin reaching more clients from all over the world which results in more sales. Online payment mang hianin khovel mun shan shan ami zau zo ka hanin bungrua kha kan hral thei pha a cái ni chuanin sumdong kan ni chuanin sumdong mi te chuanin kan bungrua internet a kan zor kha mi nanon le ni chuanin bungrua kha posin kan thon mai nga an ni chuanin puisa kha kan account na online payment mangin aron thun lop thei thunga chu boundary nei lem lawa internet om to na mun khoya po he online transaction akha ati theya wang khanin customer zau zok te kha min nei tir pha thei ni chuang chuanin tangkai ani more effective and efficient transaction because transactions are made in seconds without wasting customers' time. It comes with speed and simplicity. Effective efficient hun a he lo em a rei lo te chungin thil kha mamo ang chi kha kan lei zung zung theya puisa kan pe zung zung thei ani chuanin convenience man awsam em boka eng ti khuna po khoi muna po internet thatna ha chuanin a man mai thei ani chuanin lower transaction cost thil leina man te po khatlom em a bikin mun la takami thil leidu tang hanin a olsam bika in thon nante in biak po nante hun a he lawa puisa sen bel ngai po kha omlem lawani expenses control for customers as they can always check their virtual account. Customer ten enge kan lei to ti te ha kan en let fot heya khatia ang mang khanin eng zat nge paisa kan man to ti te po ha kan en let theya ke mani po kan in chut thei ni chuanin today it's easy to add payment to a website so even a non-technical person may implement it. Computer thiam lo tan po khanin a ol sama chuwangin tiang technical mi lo tan po ol sam takin online mangin thil alai the ni payment gateways and payment providers offer highly effective security and anti-fraud tools to make transaction reliable. Tiang payment gateway payment internet khovela payment kaltlang na atana khatiang lo manage to tele khatiang company lo veng him tu te khanin an ti him em a chuwang chuanin engma paisa bo internet a paisa bo tiang chi mo akal na tur diklo kal dei ang chi te kha omlem lawa paisa kalvel paisa in thon internet a paisa in thon kwal na hi a him to ka ven uluk em ani ti kha shele ta ila dot le chuan enge that lo na te in en chinila a that lo na te a chuanin in boom na thil kha a om the ani kumtinin in boom na hi 30% in asang ani internet a in boom nei 30% sang ani ti kha hela hian ron in ziaka chuta chuanin bungrocha ani lo in thon dei ang chi te po kha om theya tin e-commerce website lem te po kha alo om theya poisa ningot ladua bungro thon le tumsi lo ang chi website lem te po kha alo om thei ani chuanin lack of anonymity internet a chuanin computer phena khan tunge kanin hreto lawa mi anin thup theina sa em a lem chan te po kha a ulsam em a for most it's not a problem but you need to remember that some of your personal data is stored in the database of payment system kan account kan thil leina ang chi
kan card man te pawh kha khawih emaw chuanin database payment system database ah khanin alo in dah tha thina khang te kha a him lo chu ani lem lo a mahse mi tam tak tan chuanin him lo a in ngaih na te pawh kha a awm ve thei ani chuan the need for internet access internet a bazar tur chuanin internet kan nei nge ngai kha tiang kha internet that lo na hmunah chuanin a thei lo a tin thil kan lei lak lo lai te pawisa kan pek lak lo lai te a internet lo chhiat thut chuanin a buai ve viau thei a pawisa pesi kan account atanga chhuak tawh in debit tawh si hetah merchant account a la lut man leh si lo ang chi te pawh kha case kha awm thin ni amarawh chu tunlai chuan thiamna sanga internet system te pawh changkang zela hetiang ang hi chu problem a awm lo tawlh tawlh ani tih kha hretai la a tha awm e tih zawng kha ni rawh se